Mrmchannel thir tu le ngai thatu zong te chibai vek ule tunlai thil zia hi in lo chik ve ngaiem engkim hian a vawrtawp thleng vek to sin ama sain bible lo chiarang rombung som pathum chang som pakhat tunlai thil zia in hriat awang le muhil tho har hun to tak zet ti in hriat awangin chu ka soini tuna chuan kan rin tirlai ai khan kan chandam na chu ngai ta jok sia in lo chik ve ngaiem COVID-19 in Khawvel puma tu matang khan Khawvel a hian har satna buaina lo thleng hi a chol to lo COVID-19 shria kiama Burma chuan civil war chuaka chuti lai mekin Russia in Ukraine a run le a atnu loka Israel le Hamas ani le a ti chun Manipur a buaina a chuak le a pakhat zo pakhat poni to lo a in zom zakin Khawvel hun sang a buaina a thleng to ni in dona le buaina hi a run thleng pop to Khawvel hi a man mo to lu tu gani tunhai apo Bangladesh a buai lea China in Taiwan ru da tum reng boka tin kan tunai chanchin tharlang sar ber po indo pui pathum na hit engtika nge in tanang ti ani to ni zan ina nge naktu ka nge ti ani to kan tunai chanchin thar hingai thateu Russia le Ukraine chuan in rem na thutluan ziak ta ti chanchin lom pakhat ma omlo chu mi ram chuan a in dawlong chop nai ta chu mi ram chu in ral ring ti vek ani to engkim hi a buai zual zong vekin akal to ni kan ram chu la boi ve hleinem thamuang takin kala thelom ti in lo thamu ve ringo su ami thiang hlim tlemte ten thanem ngai taka an tong trai wang chawin lelpa na za ngai na min na chantir ani hi ma se tu na kan dan hi an thlir teu lelpa poi kan soi lek to nia pathian nung ring tu in ti si hian khongai na le ngai dam na te hi kan nei to lo engemo leka FIR kan ti reng to mai ni hi leak thar viral thar kan ti chuan kan bor luya kan chuk luya hei hilal pa min zirtir dan ani mi alo tro ring tu kan ni na isuan hung zui tu kan ni na hi Sunday a chawalang thin Sunday chuna chuan kar tuana rui thin te po daknal em in kan in khoma alom lutuk ma se thamun puina thamani lo kan sul te kan sima lalpa kan von tlat lo chuan vanram kan thleng phadon lo ka video ma sa karun taran to kha vanram thleng zo lo ring tu te ti kha khang zinga khan kan tel veng ti hlo lutuk ani thupuan bu khalo chiar ve mate thupuan bung som pakhat atanga bung som paruk thleng khan vantir ko pasarin totorot pasari an ham thuai ziaka totorot pakhat na pahni na pathum na ti na inziak khazela bung som paruk cha som pahni na chuan totorot paruk na aham thuai ziaka ni tin aparuk na chuan a berbu chu tuipui Euphrates a chuan a reibuwa ti chuan ni chhuana lama tanga lal local tu te ta na kong chu paisa alo ni theinan atui chu akang chatta ati kan nunglok sang ni som pakua sang ni som ni Khawvel khan Khawvel news frang le kan Mizotestimony then khatpon Euphrates lui akang cha thu an puang ni kha mi nu tang phei kha chuan Khawvel hun sang a hian in dona top to lo ti chuan a soi thazela cha som palina chuan anni chu pathian engkim ti theiani ro puya in dona hruai khom turin Khawvel zong alal te na akala mun pakhat hep raitunga Mrmchannel antia chuan a hruai khom ta a ti engzia kali mi thiam te chuan Mrmchannel hi Middle East a thleng ngei turin ringa tuna hen Khawvel a super power ram te chuan Middle East laban hoi thup to ni hi kan Khawvel hi rei om to don lo imut thilna tang khan I har chua hun to tak zeta sin chang som pasari nei han en le mate tin a pasari na chuan a berbu chu bo ruaka leibua ti chuan pindan chung nu atangin lal thut pha ta akin ta tin oring tak alo chuaka ati tuna thupuan bu kan han chiar ta ka tang khan totorot paruk na chu hamani to ti kan thre thaya tuna kan mabak chu totorot pasarina akin ta ti chei kan mabak to ni chu wangin hun kan nei tam to lo Khawvel hian engkima a vawrtawp thleng vek to ni Bible in hun hunga chuan finna puntur thu soya voina kan Khawvel hian ente doctor te chuan mihring tak sabung rang an thak thei to mihring tak sapeng a in dei lo chuan vok tak sapeng te po an mang thei zel to ni tin nau te po tube magin an nei tir zong to ni tuna phei chuan mi papuma chhul da lutin mi pa nge in nau hring thei to ni chumale hei hi kum sang ni pariat khan atakin a thleng Mr. Thomas BT kumsom thum palimi chuan naute paya fanudu tak Susan BT a hring ta ni tin cloning anti te hi lo hre toen tuna chuan beram le sazu te chu a ang chia du za zat an siam thei to mihring pon siam thei to thuan puang
mel pumrua kan vun rong rilru engkim in ang chia chi an siam thei tur thu chu US President George W Bush ni na khan an thrila en chin phalsak an dil bokani mase George W Bush khan Bible kal ani wangin alo nol sakani mase doctor tele scientist te hi beidon an tumlo kumsang ni somthum parukhian US Constitution a thun luwa pastir tumin ma an na me kani tin tu na chuan van theng reng kan ti Khawvel po na te po zan khat riak tur te breakfast va ei tur te in dar ka rei lo te chhungin an thleng zung zung thei do ni heng te ba ka hian zong mi hring pai tir te mi hring ang chia robot siam chhuat te tam taka om to ni Khawvel fin na hian a vawrtawp theng to tak miuk meu ani tin hun nunga chuan suala pun tur thu Bible kan hmu boka voina kan Khawvel hian thir te sualna chi hrang hrang tam to zia hi kan hnung loka po French drama Olympic Open Ceremony kan pathian diriam na le hmu sitna a thleng ani kha ring tu masa kan ti sa pho zinga te hian Christian an tlem chak zia te hian thlir te kumtin in Christian an thlem duaya sa khonei lo le setana bia an pung tual to sin Khawvel zau zo su da thang kaini Khawvel mun pil khora cheng le nam tlemte a po hian mathaya bung somni palia isu na soite I avan thleng na sa to em mathaya bung somni pali chang so ma chuan isuan chu mi hnuah chuan mitam takan tlunga an in man tir to nanga an in hotonang zol nei der tam tak pon lo chuakanga mitam takan ti derang tin suada la pun dona wangin mitam zok manga in chu ala dayang ati heng zong hi kaini Khawvel hun kil khor bera cheng te apo a thleng vek to isu minga in ngai tamna le in khongai ai chuan kan in hotona kan in man tir to na FIR kan tireng to ni hi zol nei der phei chu tam takan om to kan thriat theu kha tin kan zinga po pathian om ring lo atheist kan ti te satanic kan ti satana petu te tam takan om to ni heng te ba ka hian lungsia thla ka ti em chu pathian nung ring tu te zinga hian social media kal tanga Khawvel mi zong mu tura thalak mai po ni lo mi pat mai chin na rong kaya live ngata kan han in post thin te hi kan pathian run runat tur zia hi kan ngai tu ngaim kan thalai te zinga po hian 6 month te chu puwa in khilai anglegin kan ngai to kaini ama hetiang hi ni chuan Khawvel mun zau zo ka phei chuan sualna hi eng tiang takin nge punang Bible kan hu Sodom le Gomorrah ain ale tam takin kan sualin kan top to zo kani hai hian in ring renga kan oma hun to zia le khowar nei to zia ati chiang em ani tin hun hununga chuan khongaina kong khara ni tur thu Bible min thrila voina kan Khawvel hian ente thakhat chung kan kema pathian thua chhun le zan kan in chi achung point kan piang thar hlei thei to lo ring tu ma sa te chuan iso hi lo ring ve to ro an ti ringot point mi tam takin chandam nan chang thin Bible a Jonah khan ente Nenevi khuwa khan in sim lo zongin tuna chin ni somlia Nenevi hi ti boral ni done tin ni thum kal khopuya khan ni khat kal chin chaw a aw point khopui pum puya mi te chuan an sima an in lam le ta ni kha mase tun la ya chuan chhun le zan zoma akar tel a thatel pathian thu kan in chi achung point kan piang thar hlei thei to lo tharau thiang ni mi apan to lu to kani tharau thiang ni mi atlem to lu to kani khonga ina kong khara ni lek to ni tin tu na hian Middle East lama chuan harna theng me ka Israel fa te mai ni lovin Muslim ho zinga po ni tin mi asang telin isuan ringa baptisma an changna sa ni Muslim ram then khata pe chuan Christian in let an tam lu tuka Muslim mos then kat phei chu kharangai hial ni chutiangin Israel fa te zinga po tunla hian harna athengna sa hleya video danga an testimony te po ron ti chhu kan tum don ya chu wangin kaini zentel te tan hian khonga ina hun khar ani trek to ni isoila nei lo ni chuan thamwong taka oma hun to lo Krista pian tharna dik tak ila chang lo ni chuan tuna hian lalpa lam hoi to ro thil har sa ni lo lalpa tuna hian ka sual zong simin ilam ron hoi ka du to mase ka kal thiam lo kong min ko mula min throi ro idu dana nun man ka du to wana ka tali hun siama chon ko om ve du to ni tin mol mang takin I thiam dan khan tong trai ro lalpa na khoyang che lalpa hi man mo to chutiang bokin setana po man mo to ai tur zongin bum tur zongin a phi ruai to ni voina kan soi zong te hi mi zongin kan hmule kan hriat vekani ma se hre thiam lo turin mel ma pa hian kan tharau mit min ti del saka
thon thu ang lekin min en liam tira min hriat tira ni bumin om to su in hriat chian miu chu ni tlayange huna ngor to ti chuan soi rengalom ma se Khawvel hi akal ngai nalakal rengalom ti su Bible chuan thon ni petera bung thum chang lia alo kal le na thu tiam chu khoya nge siam tira tangin engkim ompa ngai angin chi thla tu te muthil ni ta to kha ala om zela lom an na tiang hei hi an haider lui si thin ati heng pathian reng ngai saklo zinga hian tel ve su Khawvel chiat rup na hi engtik lai po na thleng thei to zan ina nge naktu ka nge ti chawani Khawvel hian chulam chu hoi vek to ni he video en zo hian tulnai Khawvel thil kheng te hi tharau mit le begin han thir non le mate thamon na chi ani to lo je fe thiamang lalpa ti kan tong traya pathian kan au mol mola tu to tak zet zet ani Krista tian tharna dik ila changlo ni chuan tong trai ro pathian chan dam na dil ro tong trai thiam le tong trai du ova ka ngai lo kan ti to kha mol mang takai tong trai po kha I thin lunga tel chuan dal pana chang don che ole hun tlemte chau kan nei ta lalpa hi hlim takin lo muak don nge hlawin bi rup na turi zong zok ton engei din hun ni vele